Thihna hi second khat vel chiah chiah hian pumpelh ta la, Pathian hnenah hian lawmthu sawina chang i hria ngem? Lo inzawt chhin ta la. Hei tak hi ni maw? Mi tam tak hian vawinia kan thi lo kan la dam te hi lawmna chang kan hre miah lo a ngai a, kan nei vel mai mai dam hlut zia, dam lawmawm zia, miten a dam an lo chak zia te hi maw kan hre lo thin a ni. Chuvang chuan vawinia hianin thihna pumpelh chiah chiah mi van nei tawp khawk video lak fuh te kan en ho dawn a ni. Chu tam sawi lovin nghal ang aw. A hmasa berah chuanin hei hi nia tun hnai thil thleng a ni a, khawi khua tak nge ka chiang chiah lova cctv na motor in su tep a lak fu a ni a. He mite van hneihna em em chu an insuk hma an tlu hlauh hi ni. Han insu fuh palh te a se chuanin a na ve ngawtin ka ring a, tlan chak ve ve an nia, an van nei hle mai a, tluk hunah tak an tluk avangin a nunna hi a chan lo a, a na tuar awm lem lovin a scooty tlem a rang deuh a ni maithei a ni. A dawttu ah hei hi nia lunglei lam kawng chhia lei min siam laitu Hitachi an ti ami kha khatiang ang lei leihna lian tak mai a laih lai mek nge ni a rawn kahna tum lai hianin lei rawn min ta thut mai le kumin hi a rapthlak ka ti khawp mai lei min chhiatna tam zia ruah tui hi tam em em mai a bawk a khin a sur chiah leh nghal a chutia a awm lai chu tihian lei hian an hnawl thla ta kawng thlang lamah khan a driver chawp khan a nih chu mahse van neih thlak takin a driver hi vaipa a ni a. Dam him leh dam takin a rawn chhuak thei tlat mai ni chu an teu a van neih tawp khawk zai maw eng eng emaw nen delh se a chuanna hi a delh per vek thei ni khatiang delh zawng khan a awm lo anih dawn a awm lo hlauh anih hmel a a motor hi rit nasa mai sia. A lu ah hian a rawn thi ve nual a, chutiang chuan a rawn chhuak hlauh mai a ni, vannei thlak lutuk. Hetianga kawngchhia siamtute leh zel an che sual a, an khawngaih thlak hle in ka hria a ni. Hitachi driver hei aw a hliam ve hlek ni awm tak a ni, khawngaih thlak khawp mai. Hitachi a hnawl a driver a zawng chhuak a amah chu hei amah hi hliam ve nual. Turah kan ngai a, khawngaih thlak khawp mai. A dawttu ah hian mitei van an van nei zia hi maw an inhre ngam aw ka ti. Tun hnaia rawn chhuak thar gas cylinder bur a thir lo a plastic chi kan ti dawn nge ni khatiang ang chi kha an lei a nih hmel a tichuan hman loin an dah deuh char char mai a an dah tawp ta a tichuan khatia hman lo an dah kha a rawn puak ta pawp mai a ni puak bur ta puak ta pawp mai. Mahse an van nei ve chu maw mei alh an in a lo awm lo va engmah an lo chhem loh lai no ni hlauh chuan chuan mei a kang kai ta lo a ni e khai a gas bur puak hla awm zia a kan tawh phei chuan maw a a buai thlak zia hi in hre ve ang a nunna chan theih na a ni a mahse hemi ni hian an lo van nei hle mai a gas bur thar plastic ang chi hi a rinawm vak lo nge ni tur ni ka hlau tan riau mai a. Mahse chutih rual chuan thir gas te pawh hi a puak ngun em mai a, hei palh hi chu awm ve thei a ni, thil reng reng hi a tha famkim vek thlip thlep thei bik lo a ni tih hi kan pawm a ngai a, mahse kan fimkhur chu ngai khawp mai, a lik leh lik loh te a der dep leh der dep loh te check fo ang u tih kha kan sawi duh a ni. Aw hei hi vawiin ninga May sang ni 25 ania hei vawiinah Pu Liansanga te inchhunga an gas dah tun mai khan hei Ti hian a puak a, hei plastic chi tunlaia a bur thar ho chi kha nia kar hmasa hmasa leh an lak kha nia hman lo a an dah reng kha nia hetia hei a insil a la inchhin hi hei hi tah hian ti hian hian hei a puak keh tawp a inchhungah pawh a tui nen kan a rim nen awm nasa mai a amaherawhchu hei mei an chhem lo hlauh a vanneih thlak takin. Kang mai erawh chu chhuak lo a, enge awmzia ni hetiang ang hi hei a thir hi hi a awm mai mai hi a puak kan la hre ngai lo a, hei hi bur thar an thlak ang hi a rin tlak loh nge tih kha ngaihtuahna a ti thui khawp mai a hlauhawm khawp mai tih kha hei report kan pe lawk a nih chu. Chuan Mizoram pawna thil thleng deuh hlek han ti tai lai hi khawi rama thleng chiah nge chu ka chiang lo va, amah han en hian hemi Asia khawmualpui lampang hi a nih hmel a. A awmzia ber chu tihian zanah a tlan ta vang vang a, kawng khuar lei min hei lei min a tam em em a tunlaiah a a va thlen hma chiah chiah hianin ram ramsa chi khat hei Thehlei ni awm tak hi a lo awm a, tichuan chumi sut hlau ding chuan thihna pumpelh ka ti lo thei lo, chetsualna pumpelh ka ti lo thei lo. Eng ang taka thuk leh den nge ka hre lo lai lei min hi a den hmel a, ti an en sawn hian thuk hmel riau mai a, tah sawn va kal palh ta se a intauhna lamah eng emaw intauh khaw lo vak mai thei a ni. He ramsa hi Pathian tirh ka ti lo thei lo ni tihsual palh niin ka hre thei lo kei chu. A lawm lutuk hi lawmthu sawiin a va ṭhing ṭhi hial a nih hmel a, a fel hlein ka hria driver pawh hi. Ramsa te hi an chungah leinatna leh zangaihna kan lantir fo hi a ṭha ania. A tawp ber nah chuan hei nia tun hnai lawk a thil thleng a ni nghe nghe a, ngati nge two wheeler khalh tu te kan fimkhur lo thin. Mi ding lai na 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 su lo tur khawp hian ka ro i fimkhur leh zual reng u. He pick up su tupa pawh hi a van nei hle in ka hria a, a lo va in tauh lo te engtin tin emaw hei a helmet a khum a safe. Mai thei a ka hre lo va, helmet te khum lo ngat phei se chuanin a pick up sut hnung hian lo hawng hlauh zawk a, hawng lo se chuan a va intauh ka ring e, thirah tak a va intauh ang, a na dawn lutuk a ni. Chutiang chuan kan fimkhur leh zual ngai, motor ding lai mai mihring su lo tur hian i fimkhur leh zual ang u, mihring te pawh motor i hlau ang u. Ti zawng khat in rawk ta chuan ni sela i lo hlawk i lo fimkhur phah a i lo dam a i lo him te hi i lo lawm phah ngei kan beisei a chutiang nih chuan min lo subscribe in min lo like sak dawn nia tun ṭum tan chuan mangṭha rei rek phawt ule inhmel ṭheuh kan tum dawn nia.